Hello, E&M channel a kan lo lom vek chewa tun truma hi chuan South Korean comedy drama film Miracle in Cell number 70 movie lungchhiat thlak tak mai kan thlir ho don ani me cheno pang yi song kumruk mi chu apa rilrulam har san nei nen chuan an cheng duna dor pon nama tang chuan yi song chuan no pang lom chu apa hne na le angena apa yonggu chuan atuka poisa adon vele bek chu afanu ali sak tur thu chu ashila ma se atuka bek leyan vatum chuan midangin bek chu anlo leiman chia chu bek chu a om chhun ani awangin adang om to silawa yonggu chuan dor nei tu hne na chuan kalin chu bek chu no pangchhia devin a handila rei taka changa anlo mu to thin thu ti chu ashila customer dang bek leitu ti chu police commissioner ni in yonggu chuan police how to Pafa nu choi chu bek chu laksak atuma wang chuan yonggu chu abeng ta a chumi hnu chuan yisong chuan apa enkol na chu athei ang to ka tha chuan ambuai pui ve a kumruk mi chawla ni ma se apa jok chu a enkol angai tlat sia an in mang tha na manrua atan yisong chuan khat ni thum a chiara chumi rual chuan apa yonggu chu lawin herkwalin nuizat hlak thei ang ber turin an in chiat khum chiam thin atuka chuan police commissioner fanu choi chuan yonggu a na thok bang chu shrain bek anzor na dor dang ko mu tumin an in zuya ma se vanduai thlak takin choi chu kongna la chuan a in chui tu pal tahla umaya brick chuan aluwa tak chuan aron tlaka yonggu chuan choi ni khoshelawa a om a mu vele rang taka chan tumin a buai puya ataksa a athisen jam kalvel ambuai lo nan choi ki kor hak lai chu apo thlak saka ama ero chu apia luka nu pakhat chuan alo muwa yonggu chu pong swal tuma puin an manta a yonggu chu police te chuan pong swal le mi tha tum angin case an siam saka police station a chuan detective te chuan yonggu chu zona sang zo tin thil thlendan kim chang chu hriat an tuma ma se yonggu chuan afanu yi song chuan ina ama chau alo nga thu bak soitur ashilo an in lampana ho atum chuan police officer wal chuan lodangin photographer ho chuan thla an no lak sak mul maya police officer ho chuan thudik lo siamin yonggu chuan an ma ani bei masa angin thu an thedara atuk zinga chuan yi song chuan an in chwa sanin apa zong tur chuan akalta a yonggu po chu mai chino pang choi thina hmuna chuan thil thlendan en pia tumin an shwai veya chuta chuan officer ho chuan yonggu chu diklo taka puin a case chu an siam dang lamta a police commissioner chuan afanu chunga phubalak nan a mangta ani police officer ho chuan pong swal le kumting lo thata an puta a yisong chuan apa chu police hawin an shwai ti amu chuan awatlana mase police zinga pakhat chuan loman betin an in huthei talo ani yonggu chu zela da ni in cell number pasarina a midang pangatinen an oma atan puite chu bongshik ruk wangatang chun hole putar pakhat te chu mi bum wangin manbom pong swal wanga man le yong ho smuggling wanga tang te anni hluma atan puite chuan yonggu chu mi pa ngai a an lo wang le diklo taka thil ti swala pu ani awang chuan an du lo hle a atira chuan kutte thlakin an soisa a nima sila a rei lo te nuwa yonggu chu tha ma ba ka ni ti an hriat chuan an leina thlum ta hle a jail chunga chuan miswal rual dang chuan jail tang dang pakhat yong ho ku thlak tum an oma ni khat chu yonggu chuan chung miswal rual ten yong ho
khoi an tum lai chu alo hmua yongu chuan yong ho chu chan tumin atlana yong ho chu an khoina man talo ani ti chuan yong ho chuan yongu chu ama avena wangin chanpui let ve atum ta a yongu chuan yong ho hne na chuan afanu yi song a hmu du thu chu ashila chumi hnuwa zai pol te chuan lung in tang ho tan hla an rim saka zai pol zinga chuan yi song po chuan chanbau na yin lam le music instrument tumin atel ve a warden chuan nunglama no pang ho chu thli thlai tuma akal lai chuan an ho tulam hnen atanga phone call dungin chulai hmun chu kalsan turin thu aron pia chu churim changa mangin manbom chuan yi song chu stage atanga shwain parcel chunga chuan athuna jaila apa muturin ashwaita a jail tan puite chuan yongu le afanu yi song te chu shwai khom le in atopa anin ton tir le ta a an Pafa chuan anin kwa vong vonga chuti lai chuan yongu chuan afanu bula chuan thil ati swal lauti chu ashil non mol mol maya ti chuan yi song chu apa chuan a thiante a mel chia tir via yi song itan kirelo hun le taring mai masi yi song chu in lama kir adu ta hau lo maya lung ina chuan apa bula ombe chu athlang ta zoka yi song chuan mi ruk ti chu athiam zong takani thu te chu asoi ve boka manbom chuan yi song chu lo minin bo ma chuan khungin ada let le a ma se thla tuma awathlen ma in bas chuan tan in gate chu alo tlan pel to a manbom chuan lau thei lovin yi song chu jaila chuan a shwai let le angai ta a tanin chunga chuan yongu atan puite chuan an man chua an hlau hle a an man chua vai chuan an tan hun an po se sakdona chu chu an hlau hle ani ni khat chu thiran ti fai lai chuan yi song i chu pon lama an thon chua theidan tur an rela ni khat chu jail warden chuan thlak adunga zai pol member zinga meicheno pang pakhat chu abauti a mu chuak ta a meicheno pangbau chu zong ngalin jail chunga room om zong zong te chu en fia turin a hnuai thok te chu atira sale number pasare om hau te chu an thlabarin yi song thu ruk dan tur chu an ngei to boy hle maya an thei to pin tu ma se yi song chu an hmuta thawa jail warden chuan no pang en kol na hmuna ada a yungu chu shemnan room shana khung anita ani chumi zana vek chuan atan pui pakhat chuan apa a hmu du awangin kang mai ati chuak ta a tuma ngai thadu lovin mei ala chuan khonwar tui chu alei bel mol mol maya warden how to ber chuan no pan nain ti top tir chu atuma ma se ama chu ruma chuan atang ta hlo maya tang hau zong zong ti chu chua an nia yongu chuan chua tum lai chuan mei alkara jail warden tang chu awa mua chanpui ngai din huna ading ti a hmu in yongu chuan anuna thapin manmo takin awa chanta ani warden how to ber chu hospital a chuan aron hara ama enkol tu doctor chuan yongu an anuna thapin a chan chuak ani ti alo shila warden how to chuan apia luka yongu na taka hliam lo mu chu awa thleka chuti lai chuan yi song chuan zai pol zirtir tu chu apa hne na shwai turin minalo tum ve meka an zirtir tu ngil nei tak chuan phalsakin yi song chu apa mutur chuan a shwai ta a an Pafa chuan anin mule thei chu an lom hle a chu warden chuan lo mu in uluk takin alo thli renga chumi zan chuan warden chuan yongu a case chu azir chiang ta ani yongu case chu diklo taka siam ni in thiam lo na nei lo ani ti chu a hmu chuak ta a chumi hnu chuan warden chuan investigation office chu to in an tho pui zinga pakhat chu bia in yongu a case chu azot fia ta a an tho pui pa chuan case chu police commissioner fanu ani awanga yongu chunga chutiang thutluk na siam an ni thu chu alo shila
warden chuan file te bi chiangin yongu athu soi te po chu ti dang lamani ti a hre chuak ta boka chu tianga wang chuan warden chuan yongu chu afana school ban apianga inhu aphal sakta a yisong po chu tang dang te chuan an ngei na ve ta hle a yisong chuan zia te azir tir thina bong shik chuan alung oilo na te chu anupui naw pai mek ni na a hril che theilo ti a muin yisong chuan a thian te ni na changa anei a mobile phone chu bong shik a man tir via atuk zinga chuan warden zinga pakhat chuan yongu hne na ron tlanin a trial nei hun chu alo thleng trep to ti a ron hrila thu chu an hriat nu chuan a tan pui te chuan trial a nei huna a ti dan tur te chu an bai pui saka courta a thil ti swal lo zia chu lan tir an tuma yongu chu thil thleng dan kim chang chu an zota thil thlen dan zong zong te chu yongu chuan a soi veka a thian te chuan mak ti takin an lo ngai thlak saka ti chuan hmeichhe naupang chu kong nal taka a tolh thluk nu in brikin aluwa tlakin a thi ani ti in a top an khar sakta ani trial an nei ma chuan yongu chu a thian te chuan court chhunga zo na om thei an zo te chan dan tur shilin taimatakin a practice ta tlo tlawa an zir puina po chuan ati tha hle a atan pui te chuan yongu chuan chhanna te chu a thei ngil lo nan mun tin maya an nei puya chumi hnu chuan yongu chu lawyer pakhatin ron tlo in a thil swal ti te in puang turin a ron vawa police commissioner chu thil ti thei tak ni in a fanu hma khwa po ati chet sak vek thei ni ti a ron hrila court trial ni chuan yongu chu tiswal tu ani lo zia hre turin jail warden le atan pui te chu court ni chuan an kal veka vanduai thlak takin trial nei mani chuan police commissioner chu localin yongu chu kutte thlakin a in puang lo ani chuan a fanu tha atum thu te a ron hrila yongu chuan a fanu ven him nan ati sak thei hnu hnung bernia a hriat ti in commissioner fanu chu a tha angin a soita ani December ni somni pathuma yongu chu tha tura achung thu ti tluk ani ta a chumini chu yisong birthday ni chia ani bok atan pui de chuan yongu chu an khongain an leina thle maya azalen theina kong om chun ni an hriat air balloon siam chu an tumta ani jail tang hoten kalkhom na an nei lai chuan yongu le yisong te chu air balloon hmang chuan an tho chwa tir ta a ma se an tha sen te chuan yongu a man ani na chu a thul tir thei te chuang lo balloon hrui chu thir hling na ya chuan atang tatlat maya lunghaihna na manglavin chu hun rei lo te chu an Pafa a nitlatur an thlir dun thei hnu hnung beratan an hmangta ani jail chhunga chuan a thian ti chuan yongu ti hlum ani ma in yisongi birthday chu an lom saka an vai chuan hmeichhe naupang chu thilpek an hlan veka yisongi bek o em sailor moon bek chu apa chuan apita a alom em awangin yisong chuan kunin apa hina lom thu asoya apa ani awanga alom zia te chu ashila nima sila yongu chu ti hlum tur akawani rual chuan an lom na ti chu atop ngala a thian te chu an lungchhe hle a masi an mit tui te chu an thup sham hloma yisong chu dot shrilin apa chu room danga an da tur thu an shrila an try ma chuan yongu chuan a fanu chu ko in a chapta a yisong po chu a chap ve boka yongu chuan veng tu te chu khongai na dilin a fanu ne na lak shanga du lo thu a shrila ma se yongu janpui turin ti thei an nei bik silo chumin hu chuan yongu chu puna diklo wangin ti hlum ani ta ani yisong po puitling lo ni ve to in jail warden chuan fa angin ala a rim taka lekha zirin lawyer lo ni ve ta reng mai apa tan aron ding chuak ve ta ani ti chuan yisong chuan apa thi chan
pong swale murder case sangka zukwa somkwa pasari kuma thil thleng ti chu a record om zong zong hai chuakin thil tul om angte lakhomin chu tan in chu a chua santa a court hearing an nei na chuan kumsang khazukwa somkwa pasari kuma case ngai bok chu rel nun le ni in yi song chu defense lama tangin thil thleng zong zong ti chu chui that le vek turin adil ta a ama ep2 lawyer chuan thil thlen lai om le om lo thu azo chuan yi song chuan thil thleng chu mit nge ya mutu ani lo thu shilin amai ro chu investigation an nei lai zong zonga shetu le mita mutu ani thu asoya jail tan pui tele mi pui support na awangin yongu chu poi khoina laka fi hlim ani zia finfia ania thiam chantir ani ta ani isong chuan apa ni na an hun man chu aswang to na a lo langin a hun kal to chu a clear liama balloon sang taka a thlorwal chuan lungchhiat taka apa chu mang tha in apa chu azalen tu a vanrama thamuang takin alo hwa kang ti aring tlata apa chu akaltir phalta ani he thon thu hian Pafa inkara hmangaihna top lo om chu alantira ril rulama inchen lo ma se hmangaihna chuan ramri anei lo top ta